kum sang ni za somli pakwana ania khovel mihring bit lutuk le boruak bawlhhlawh em avanga oxygen hip tur po an nei momal to lo na a chuan gym chu anupui Dr. Elizabeth le afa te pathum Jos Medi le Zoe te nen an khosa a mihring an tam em awang chuan fa pahnih ai tam nei phallo ania Mahsela gym te chuan fa pathum an nei avangin an fano pangber Zoe chu an thu ruk angai thina population control officer te chuan an in chu an ron check dona ti chuan an fanu Zoe chu thukru in an buai em a Zoe chu officer ho chuan an hu ang ti an hlau hle a Mahsela officer te chuan an nin chung chu an highlight na samaya Zoe hlau thong chu a ron chwe ta chuta chuan gym le officer te chu an in ti buai ta a an in ti buai na awang le dan bo chet na awangin gym chu lung in tang turin an hruaya kumruk lai tang turani ni Mahsela anupui Dr. Elizabeth chuan chan chhuah dan kong azonga boruak tha hip tur anei theinana a thil pek chhunga chuan Dr. Elizabeth chuan gym a atlan chhuah theina tur hmanrua ada a chu hmanrua ada hmang chuan gym chu atlan chuak ta a kum ni nuwa Elizabeth chu Terra Nova a ten pilgrimage a sergeant na thok turin thlan ania chu selection condition a chuan afa te pani Jos le Medi te nen time portal kaltangin an kal thei ani security checking te an nei zo hnu chuan an pa ber gym po chu motor hnuaya aron birua portal kaltang ngei tur chuan an hmo takin aron che a zel tang tlan chuak ani awangin an manang ti po a hlo om hle a mai ro chu van nei thlak takin security checking chu a kal tlang ve mai a afa te chuan gym chu an ngak hle hle a apa te lowa Terra Nova a kal chu an du lo ani Medi chuan apa gym chu awa hmu a chutia Medi in apa awa kwa lai chuan security chuan alo en ringa a ring hlel ta a ti chuan Jos chu portal a chuan ama in akal masa a gym chu an man don nge don lo a hriat lo awangin anu Elizabeth chuan an mani in akal masak tira gym po chuan portal a chuan kaltlang nge tumin security te chu abeya alut ve thei ta an chung kwa chuan Terra Nova a chuan an thleng ta ni Mahsela gym chu Terra Nova security team te chuanin chilain tinin an hual ta thup mai an beka chuan ral thuam an paya ni ringin an bek chu ti chiat tumin an beya ni Mahsela chuta chuan chulai hmuna om zong zong mak ti tur chu an bek chhunga chuan alo oma an fanu Zoe chu an beka chuan an thukrua an lo hruai ve chu alo ni Zoe an hmu chuan security te po chuan engtin ma an ti talowa Terra Nova lam chu an pan zela hlim taka an kal lai chuan an bula chuan thawm mak tak mai an thita a security chuan azong kwal vela ni Mahsela engma a hmulo ti chuan Terra Nova a chuan an commander Nathaniel Taylor chuan alo hmuaka boruak nuam tak hnuaya chuan an chen na in thar tur chu panin an kal hloma gym te chung kwa po chu in zau nuam tak maya chuan cheng turin an kala Dr. Elizabeth chuan a hna chu azom ve ngala sky chuan Jos chu a thian te nena an kal thin na hmuna chuan hruai ve atuma ti chuan a ruk an chhuan a thin compound him chin pi alampanga chuan a hruaya Terra Nova a lo om masa te chu chuta chuan an lo lengin tleirol ho chuan in ti hlim na hun an lo nei thina tui te an chengin zu te an in thina ni helai hmuna hian sky chuan Jos a chu lemziak mak tak mai a hmu a he lemziak hi enge ani an chelo ani Elizabeth chu adam lo en kol lai chuan a beita thut mai chuti lai chuan guard chuan aron chan wata ni Mahsela chupa chuan asilai da thaturin atia chuan guard chuan asilai chu ada thata a chupa chuan an omna commander Nathaniel Taylor chu
tha atum ta a chu ti lai chuan gym a chuan ron chan hmanin tailor chuan gym a theina chu mu chianga ta chuan a security team a chuan gym a chu a tel ve ta chumi awang chuan gym a chuan thil tam tak a hriat pha a Nathaniel Taylor chuan mun pakhata a hruaia chulai hmuna cheng te chuan an ron bei thin ani atia ti chuan an mani ron bei tura an local mek chu an hmu boka ti chuan commander chuan Terra Nova ami te chu mun him lampana in chung lama om turin a hrilh tir boka an mani ron bei tu te hi mirai kai shrai all pakhat 6 pilgrimage atanga splinter group an nia ti chuan heng sixer te hianin Terra Nova atang hian supply le power rukbo an tum thin ani kum maktaduai somriat le panga kalta an avangin an na hmuna chuan dinosaur slashers an ti te chu an oma chung dinosaur te chuanin an ron bei thut thin ani mirai pol te le slashers dinosaurs te hawang hian achang chuan an ral muang lo hle thina van nei thlak takin Terra Nova chu himdam takin an thleng theya in lama lo om te chu an mang ang hleya slashers chu commander lampan chuan aron kala an selai nei ang chuan an kapa ti chuan gate chhunga chuan an tlan luta slashers chu a in hro sana sameya chutia an ka chiam hnu chuan gate chu an kharta a gate an khar hnu chuan slasher po chu a kal ve maya chuti lai chuan lelama tangin sixer ho chu an ron lut ta thut mai Taylor le gym te chu mira sixer kai shwai tu nen anin ma chona sixerin an man te chu himdam taka an kir le na turin imbiak na an neya chuti lai chuan an in biak dana thileng emo boina om ti chu chiang takin alangani gym chuan anupui fanau te chu wangai venin in lama a hopuya sixer ho chu chutia konga an tlan lai chuan an pia loka lir thei lo in hong chu mu in an kal hnaya chutia lir thei lampana an kal lai chuan an mani lo thlireng tu an om ni in an hre a chuta chuan an zinga pakhat chuan an en kwal vela a thiam pa chuan eng mani lo ang ti in lir thei chu a lo swam ngal char chara ti chuan an pia chuan thil om ma om ani chu vele an thian pa chu aron khoita an thom chu anat ema wangin Jos le a thian te chuan anom na mun na tang chuan an lo hre theya an thian then khat te chuan engma ani lo ang ti in thei chu eyan la tuma ni ma sela sky chuan khwa athim don to a chu wang chuan ho a hun to e ti in hozai an rel ta a commander chuan tleirol then khat mun him pia lama kal an omani ti gym chu a hmuwa chuta chuan gym fapa Jos po chu atil ve ani ti chuan an mani zong turin an chuak ta Jos le a thian te chu let le tumin ron chuak ma sela an lir theya an power ber an lir thei tinung tu tur chu sixer ho chuan an ruk to avangin hongaina an talo an zinga pakhat chuan an pia sixer ho motor ong chu ava hmuwa ti chuan sky chuan sixer ho chu shet ka nei lom ti in ava pana chuta chuan motor chhunga chuan commander tha tum tu Cartera an man nge kha alo oma sky chuan man ro le ral thuam engma kan nei lo khongai takin kan lo lut ve theyangem atia Cartera hne na chuan adila ani po chuan phal takin alo tir ve meya an lut fel ta mo tia chuan ram samak tak mai chuan aron zuana Jo se te thian ho chu an mang ang hlea ho dan tur kong te chu an dapa an han soi vel takna in ral thuam le man rua engma an nei lo awangin kir thei an ni lo ani an zinga mi pakhat Carter chu liam na sa em ema sixer ho po in an kalsan alo nia slasher pakhat chu lir thei chunga chuan omin Josa lu chunga chuan aron lang hlol mai chu vele zoi chu ron chewatin aron chan mana Terra Nova security team te po chung tleirol ho chan tur chuan an che chuak ta slasher te chuan Josale a thian te omna lir thei chu an hual thup mai
an tan chuan chet ngaina om lo ni Terra Nova timte biak theina tur an dap ta a ti chuan an bitlang thei nge maya a mai ro chu an duangin an nin be fu thei lo an nom na mun tak an in zo lai chuan an nom na lir thei chu slasar ho chuan an ron be le ta chiam mai an silai nei ang te chuan an lo be le ta a then chu an kalson ve maya ni ma sila an tam em awang chuan an ni thian ho ngut chuan an hne zo lo ani slasar ho chuan an lir thei te chu an ron ti chhia a jo sa chuan an nu le pa te chu bia in an ma ni be tu te chu engza tam nge an ni ti te eng anglian nge an ni ti te chu a shila chutia nim biak lai chuan slasar te chuan an ron be le a an silai nei ang chuan an lo ka pa silai ri te an hriat chuan an chhung te chu an mang ang le a an ka zo hnu chuan slasar te chu an kal bo ve ta ni in an hria a an zinga pakhat chuan hetia kan tom rem chuan engtin nge Terra Nova kat let theiang ti in an in nial chhowa an zinga pakhat chuan hetia kan nga ringot hian omzia nei lo ti in silai chu ala motor atang chuan atlan chuak ta chutia atlan mek lai chuan slasar chu a hmalama aron lang te thut mai atlan chat na lama chuan Terra Nova security team te nen chuan an in nang ta chu tleirol chu boipui turin motor atang chuan an chuk thangala a hliam ana sat em awang chuan Terra Nova hruai le ta zai nga langa yani Jim chuan anupui Dr. Elizabeth chu a silai ken lai chu a pe a Terra Nova lama a then let ma sila a tam jok chu Jim le commander ho chuan midang te chan turin an kal chuak le a thamom taka anom lai chuan an nom na lir thei chu slasar ho chuan an ron be le ta an thian zinga pakhat chu slasar ho chuan an ron pot chuaka an theiang tokin an silai te chuan kap ma sila an tam em awangin an hne lo ani an thian pa ke an se lai chuan an silai nei chuan an han kap le ta chiama an nom na chu an ron hwal le ta an ka chiam hnu chuan slasar ho chu an kalson ve le maya ti chuan an thian pa chu an wangai vena chutia mun him lam pana an in thiar chho lai chuan a hma ai tam jok slasar te chuan an ron hwal le ta ni ma sela chutia an hwal be lai chuan wa nei thak takin security team te chu an ron thleng ta Terra Nova team te an ron thlen awang chuan an thla among te hle a slasar te chu silai thazok le manre thazok nen an ron be ta a ti chuan jos le a thian te chu an chan thei ta Jim chuan a fapa chu awa hmuwa niam turin a hrila jos a hnungah chuan slasar pakhat hi alo om renga Jim chuan a fapa chu awa chan hman ani Jim chuan a fapa chu wangai ven vatin mun him zoka an hrai ho le ta ti chuan an hliam te chu damdo in lama chuan an in enkola Elizabeth chuan a pasal Jim hnena a fapa hrai ho le tura angin na chu a pasal chuan a ti lo tlin saka ti chuan Elizabeth chuan Jos chu avakwa Jos chuan apa phallo chung kalchuak ani avangin a in thiam lo hleya ni ma sila apa Jim po chuan avakwa vea ti chuan Sky chu Taylor an commander chuan abia a an kalna munte azota mira I chuan heng lunga thil lemziak mak tak tak te hi Taylor le afapa umnga liam ta a Terra Nova atanga tlan chuak ta an in biak na ani aringa he lemziak hi Terra Nova om chan ani thei mai angim ti zo na om thei ani